Chhukin a chunga lung kum a pe a. Tin ngai teh van atangin aw in hei hi ka fapa duh tak ka lawm em em chu a ni ti a bung ri thu a. Chumi zawhah chuan Isua chu diabol a thlem awm turin thla leh a thlarau hruai in a awm ta a. Tin ni 40 leh zan 40 a ngei hnuin a ril a lo zam ta a. Tin thlemtu chu lo kal a, a hnenah, Pathian Fapa i nih chuan heng lung hi chhan a chang turin thu pe rawh, ka ti a. Nimahsela ani chuan, Mihring hi chang chauhin an nung lo vang a, Pathian kha thutin chhuakin an nung zawk ang, tih ziak a ni, tih a chhang. Chumi zawhah chuan Diabola, Diabolan khaw thianghlimah chuan a hruai lut a. Pathian biakin chhip zungah chuan a dah a, tin a hnenah, Pathian fapa i nih chuan tla hruai rawh. I chungthu-ah zawng a van tirhkohte chu i rawn hmel ang a, a kutin an dawm ang che a, chuti lo chuan i ke in lung i chhut hlauh dah ang e. A in thin. Chutiang bawkin i nem chu mi mit hmuhin eng rawh se. Chuti chuan in thil tih that te an hmu ang a, in pa vana mi an chawi mawi thei ang. A ti. An lo nei ruk tu set te nen a rah a zar kan zo tawk a ni. Chutah chuan tleirawl nula tam tak te hlim taka inzuang kan hmu e. Amaherawh chu tunlaia ka rilru a mang ang ber thin chu in thil tih kha chhunzawm teh u. Tunlai camping leh crusade hian hlim leh phur a hring chhuak a, Lal Isua Krista hnung zuitu hi a hring tlem em mai tih lai hi hlim leh phur, hlim leh phur a hring chhuak, Isua zuitu a hring tlem lutuk tawh. Taksa chetna leh tawng hriat loh a zawh rual a piangthar da leh nghal chhunzawmna chang hre miah lo Miriam-i revival a phur tawk hi kan tam lutuk a. Helai hi buaithlak vek chu ni. Ngawi ula awm leh leh ula Lalpa thil tih mak i thlir mai rawh u ti a team kal tanga min hneh sak. Tui vuak chhuah sak hun lai ni e i nun thlarau tui ha lutuk kha i thian i veng chu kohhran mi leh mi hlim te tak ngial pawhin a an share dawn che pawh a. Ka inkhawp tui min pe lo tiin an ni an lo hman reng bawk si lo va. Upa ten chutiangin an tlawh reng thei bik lo cheu a, mi hlim te i bula an chel reng thei bawk si lo. Chutiang chuan mahni nun khawhar takin i awm bawk a ni. Chutih laia i nun tui halna chu tiin kal tlangin Lalpan thlarau lam tui a vuak chhuahsak mai che chauh a la ni. Chutiang zelin mana leh vanmima chawm hun lai thlarau rilṭam mang ang lutuk a inawm. Puitu ngai ngawih ngawih a inawm lai team kal tlang bawk. Namai nei turin hai ka thei lo. Fianrial ṭawngṭaina nei turin biakinn pawh i thleng peih lo a. Tlangah leh mual a tikala Pathian au turin i awm ngaihna hre lo zawk that chia khan Discovery Channel thlirin i thle ngawih ngawih ringawt mai. Chutiang khawvela thlarau nunpui harhna chuan i awm laiin team kaltlang bawkin i thawhrah ni miah lo chhungte tir luihna vang zawk tak taka an tawngtai sakna chi kaltlangin camping-ah kar khat chhung mana leh vang mi min dawng a nia. Chutiang zelin ngaihtuah teh a. I rawn camping chuan dai hlim em em mei leh chhum ding a hruai hun lai engtin nge maw ka kal ang le tih hei thlarau chan kha min hnawk nuaiin an hre mai dawn. Guide tu tha i mamawh, kaihruai tu tha i mamawh, nangmah in thlarau mitmenna i la nei lo va, i zak hnuai a dawm a kaih i la ngai a, rinna kawngah thlarauah AOB zirtir chauh i nih avangin kal dan tur team ten follow up programme ah leh nangmah nun hrim Hrimah pawh tanpuitu turin thlarau a lo pen hma zawk te nangmah kaihruaitu ten a pe che a, chutiangin Kanaan ram lut turin nangmahin i la thei thlawt lo, hetah hian i la tal, i la tal hrih, i la sawt, i la sawt hrih, i zak hnuaiah te kaiin kham, i taksa chetna chan danah pawh i zak hnuaiah kaiin an la puih nasat em che kha, mei leh chhum dingin a hruai hrih che nih kha. Nangmah tih ve lam ram an awm chiah lo a, thuthlung hlui ram deuh hlek a, khamia Kanaan a Jordan leh tuipui sen inkar bawr chho. Ah pawh khan thlaler ram tak pawh kan la pal chiah loh lai chu Miriami Revival kan tih lai tak tuipui sen kam deuh chho khalai chho deuh kha tam tak a awm a. Chutiangin Jordan lui dai kai hma nun a ni kan tih loh kha. Tiang chuan rawn lo kal zel a, sawi tawh ang chiah khan phurna leh hlimna tawp tawh. Phurna leh hlimna chu thla khatah a lo tawp ta reng mai. A sawt a sawt theih tawh lo. Eng ang pawn hla chang sa se kan taksa chetna leh tawng hria loh te, lam chakna pawh awm tawh lo, khuangpu pawh dur hlum tawh mai. Hei zawng zawngah hian kohhran chak loh vang lam ni lovin Pathian rem tih vang a rawn thleng a ni tih hriat a ni. Chuti lai erawh chuanin a phaw ah eng a ni, a follow up bawr vel lai leh a kar hnih kar thum chung kan hlim lai hi Lalpan a thla hlel tih hriat tur. A chan chuan hnuah thle ah nge ni thlarau hruai tho in thlaler ah hruai luin kan awm dawn si a. Chuvangin kar hnih kar thum a maw thla khat te kan hlim deng te hi thla khat lek kan hlim a tih loh tur. Thla khat chhung kha a tak a hman tur. Chuanin a thla duh a thla leh dang a kha chu thla leh ah kan kal tawh dawn ti a, khalai hlim lai khan training lo lak tur a nia. Chutiang chuan thlalera Lalpan min hruai lut ta mal tlat nun ringtute fiahna dik tak mai chu kan hmachhawn dawn chiah. Thiante nena han sharing vel te leh a tutute emaw ina chaw ei pah a a sharing kan nei kual bawr vel te, zana zan laia kan bek teng te leh kawt laia halluia nena chu Lalpa ta a ni tia thian ho a kan intih phur chho a, kan au lawk lawk a reh tawh dawn. Then hranin kan awm dawn. Barnaba leh Paula then hran a nih ang deuh khan then hranin kan awm dawn a, tah chuan mahni ramah pa kalsanna ram thlarauin a phalsak ni si. I rinna chher puitling tura Kanaan ram luhna tur kawngah chuan Lalpan a hung dawn che. Chutah chuan enge Lal Isua nunah rawn thleng? Enge Lal Isua nunah rawn thleng kan tih chuan pakhatna lung chhanga chantir chak an awm ru. Chutiang huna thiante lo tleh diam tawh a, inhmuhkhawm ni pawh a share peih tawh lo. Au Kalvari thing chuan Hreng ropuia au tih share a, mahni thian pathum te nena zai leh leh thin a, inhmuhkhawm ni pawh pawn rilru ah hian a awm tawh lo. Zai chakna a awm lo. Mobile MP3 atangin love song kan play leh ur ur tan tawh. Min an hre tam ang tih kan hre hlau si. Mahni room ah kum hnuaiah kan play vut vut tawh mai ni tan. A ti bawr vel khan maw mal tlat bawk a. Lungchhan a chan tir chak awm rum rum tih hnu ti leh tur kan pian thar san tak khawvel thil te nena leng ho leh a zu in mi tan in leh chakna Khawlai len ngainatute tanin len leh mei chakna, inkhawm lo that che chhan tan inkhawm leh peih tawh lohna, chutiang zelin keimahni nunah thil sual kan tih thin, kan pian tharsan tak tih leh chakna, rawngbawlpui tur kan neih tawh hri loh lai, kan rochan tirh thlemna. Tih hun lai tak mai khan unaute u lungchang a chantir leh chak awm rum rumin i thlarau nun tui halna chuan nawh khattu zawngin nangmah lama sel a thlarau nun tui lunglui rawn luang lut awm tawh lo avanga khawvel lama nun ruak hnawh khat turin chu nun ngei chu lungchang a chantir chak awm rum rum chu a ni. Chutiang pawh chu lo thleng mahse. Khawvel Setana tih beidawnna tha ber ka lawm e lo ti mai rawh. Setani thu ni vanga ka nun ruat hlawh khahna tur atana ka Lalpa Kraws thu hi tun chungah in lan lo mahse khawvel thil hmanga ka nun ruat hlawh kha ni ai chuan Krista vanga tawrh a rilṭam hi ka lawm e ti mai ang. Tlawm zel nun hi ka pawimawh e rinawmsak tur hian. Remruat a innghat ring tur nalh vuina tur reng reng a awm lo an tih kha maw? Biakin chhip chungah hruai a, ka thla turin a thlem ni e dik alawm. Ei thlemna Lalpa teirei pui ve deuh hlek tawh Kohhranah pawh a chanchin leh a hlimthla, a thlarau chan a kalpui chhoh dan a kum a thleng ve ṭep. Hmuhnawm thlirin an thlir tan tawh. Chu hmuhnawm thlir ka ti awmzia chu a nun a hmuhnawm Kraws chu a ṭan zel a, a ṭan zel a. Amaherawh chu hei pawh hi maw mite hriat leh hmuh lai nasa taka Pathian lo fak ve tawh. Chutiang chiah chuan a kalphung chho ah rin aiin inkhawm chhunzawm a peih a, a chang chho rei peih ve ang reng khawp mai. Kohhranah te pawh biakin chhip zumah a hruai tih ang deuh kha Kohhranah pawh nihna te pawh a pe ve tawh a, eng eng emaw committee member leh Sunday Sikul zirtirtute an han pe thar thut phei chu a ru a chhungril nunah chuan lawm mah se a thlarau chan nen inhmeh lo tiin a lo ro rukna tawha Kohhranin a tei rei peihna chhuah lawmmanah pein Ama thlarau chhungril nun khawharna an hre si lo, nihna pe ve lang lawh tawh si, thlarau a bul ṭanin tisai a zo ru tawh si, mahni inthiam theih tawh miah lo, a chan ram leh a thuken leh ama nun inhmeh tawh bawk si lo, mangang em em a lungchhang a han chantir ngawt hreh leh tawh bawk si, Kohhran lam nihna pekin phuar kal ve lang lawk ruat nihna hmang chauh a kohhran a nihna kalpui tawh rah duhawm chhuah tawh em em si lo. Chhungril nuna beidawnna in a tlak buak mahni intihlum chak a hial khawp a Pathian rinhlelhna nei ta tawngtai viau hmangpua hlat taka min kalsantu ni ta mai a hriatna awm khawp pa kalsanna ram dik tak Chu hmunah ngei chuan a hlang lut leh a, mi tam tak chu intihhlum chakin an awm a, rawngbawltu tha tak tak lo inkhai nawlh nawlh awm bawk awm tawk lah bo lo. He thlemna hi rapthlak thin khawp asin. Thih changna hian min nang tawh a, Setana lah chuan aw zuang thlah la, i chungchang thu ah chuan van tir khawp che tir tir anga i kein lung i chhui palh lohna turin tia a lo thlem ang chiah khan keimahni nunah pawh Pathian fiah tura engati nge maw Lalpa i rawn lan duh miah loh le? Khawnge kan hun nuih ve reng reng teh ang che ti a, Pathian a beidawnna ruam a min hruai luh tum a, a chang phei chuan chu beidawnna chuan aw invit chhin la, invih tum la, intih rum te pawh tum la, han inkhai dawn chhin la, a hmangaih che a nih chuan in i hrui te pawh ti chat mahna, i stool lawn rual rualin amah chu Pathian ngei chu i room ah rawn inlar mahna tih thlengin Thawmah mai a rinhlelhna min hruai lut. Chu nun chhungrila kan lut a nih pawhin unautu hei hi i hre reng ang u, heti hian Satan a i chhang ang. Satan i thupek te nia zawm ai chuan Krista vanga tuna ka tawrh mek hi tawrh ka thlang zawk, ka tuarah hian ka lawm e i ti leh mai teh ang. Ka lawm e tih hi a lo tha ni. Mi thenkhat chuan Pathian kar nan an hmang fo helai nun hi. Intihhlum tumin a nih duh leh rawngbawlna te kohhranah inhnawih tawh tumin an thlarau nun mang ang lutuk. Chhungril nun a duh har em em. Cell phone ah hian Lalpa zara rawngbawltu hrawk rawngbawltu nih nan nei lo puipui hian hei hi ka harsatna a nih chiah sms in an rawn thawn a, tiang ka ni sms bul zirtirtu nia KTP emaw TKP emaw hruaitu te nia SAY ang chiah pawh PYD ang chiah pawh chutiang chiah chu khawngaih in rinpui thei an awm teh ka chhungril nun hi hlim thei hlim thar tu ka ni si si taksa chetna ka nei a ka lam thin bawk a amaherawhchu chu ka chu ka fuh thei hun rei lo te hnuah ka chuti ni si. Lawm zel nun nei lo hi ni thin ka ti keimah nun ah chuan kan hmuh fuhna ah hian lawm zel nun hi nei ila kan chunga rawn thleng hmachhawn dan hi Pathian hian a thlir kan hmu. Chutih laiin bawk khupin chibai min buk turin min thlem leh dawn hei hi chu khawvela thil har ber a ni. Thil har ber a ni lo. A hma pahnihte, a hma pahnihte thlemna hmanga Setanan a hnehsak tawh ram ah Setanan hnehsak tawh tih ila, a hma pahnihte thlemna hmanga Setanan a a hneh theih loh. A beidawngsan te, nun beidawnna hmang pawh a thlem thluk zawh lo. Ti ngai ti leh tura nun lunglenna ah a hma ah thil tam tak pawh chhawp se ka lawm e ti tlat tu nun a chhaih buaina kawng tawp ber a nia. Hei hi hriat tak pawimawh nasa a ni. Tih thin ti leh tura thlenna lamah chuan in khatiang zawng chuan a bei dawn. Chutah chuanin Krista nena an inhlat theih dan tur tak tik tawp ber. a khelh tak chu he ropuina leh hausakna leh nun khawlawmna, zahawm nih theihna, mipui chung lama leng nih theihna bawk, mite thil pek pe theitu dinhmuna din ve tawkna a awmzia chu a thlarau a bul tan tisa a zawhna ang deuh a ni phei ka ti kei chu. Thlarau a bul tan tisa a zawhna. Chu chu hausakna leh ropuina te vang chuan Kohhran leh vantlanga a thil pek leh a hlan a ngah tawh em avangin a thlarau nun bo leh bo lo pawh a inhre tawh reng reng lo a, ka ro a ni tih pawh hi e an inhre thiam lo reng reng a, helai nun tawhah phei chuan mahni inhmang thlarau chan lampang aia a thil tih thawh leh pek te avanga thlamuang ta tlat mai. A kai ve ngei chu inring si. Thil te inchhandam tum thiam chu sawi zuah zuah. So, kan tawng ngawi lo ni suh se, mi thenkhat chhungdawng a bik takin sorkar hnathawk zawng pawn Rawngbawlna chungchangah hian chhungkua maia Pathian chhungkua Pathian rawngbâwl tura serh hran bik pakhat pawh awm lo niin tlat in awm ve nia. Pakhat sumdawng, pakhat sawrkar hnathawk, pakhat lehkha la zir bawk, pakhat chutiang ang chi hli mai. Tin, pahnih pathum ten dawr nghak bawk. Chutiang reng reng a Lalpa atana serh hran bik fa nei miah lo hian awm ve a. A, ka ko lo nge phei chu ka hrethiam lo va, amaherawh chu em em a awk chu ka ti ve deuh a, kan thiante thenkhat sumdawng chhungkua te sawrkar hnathawk te, nu leh pa sawrkar hnathawk bawk, unau dang te sawrkar hnathawk a thawk lo chung sumdawng bawk, a chutiang bawr vel chuan awm nual a, in chhungkua hian tu nge maw Lalpa tana rawngbawla in serhsan bik deuh leh han ti la, a. Ka ti heng ho ah chuan hian TNT ah te tiang thil ah Charity ah khan pe reng alawm. Hei pap pap tawh mai ni. Thil tia inchhan dam tuk. A tha lo e ka ti miah lo. Mahse thlarau lam nun kawng i zawh danin han kheng fek ila a ti ngawt kha chauh rawn bawl an hlen em te mu nghawk nghawk tawh mai em an pawng a an thin hi a rim emaw tih tur khawp hian an tan fawt fawt tawh mai emaw Thlarau a bul tan tisa zo thil tia inchhandam tum khatiang zawng khan engkimah Pathian ina kei ngei pawh min training ve na pakhat har ve deuh chu insawi leh tlat teh ang. UK a ka awm lai, London a ka awm lai khanin ti teh ang. A mawi lo em? Example ah ni rawh se aw. Mahni sawimawi kan ṭan leh dawn ta maw tih lam em em lo in student admission kha ka hmu ve a, thiante ho khanin khawlaia milian awm ho khan ti rawh, admission i tih duh chuanin pawisa thei lo mahla kan tihsak dawn che lo, an inhlawh chhawng a, lehkha pawh hi zir tak tak chhawng lo a inhlawng a, Aizawl lamah inzin mai mai bawk si lo, chhungkaw enkawl i ngah bawk si. Hei tluk a Lalpa ina a thil offer tha chi awm lo ang min ti a, pakhat lah khan tih ngam lo chuan pa lo hian min ti bawk. Ngawr Lalpa hian rem a ti lo tih ka hre si lo va, a ti la a rem ti mai ang min ti thul a, min nawr tak tak a nih hre awm ve nia. Pathian ka zah si, ka hlau si. Koh lohna lamah ka awm ang tih ka hlau si. Khawvela ka Pathian nena ka tawngtaina ah chuan Lalpa a ti a, i first choice a rawngbâwl ka duh ka lo ti ve tawh a, min thlansak hmasak kawng khat hetah hian bur phawt rawh a tihna Lalpa sawtah min tihsak hi Ka ngaih pawimawh ve ber a nih vangin UK-a zirlai han nih vel a inhlawh a thlatin nuai chuang han la a, chhungte sing eng emaw vel han thawn chhoh kha chuan a tha rualin Lalpa sawtah khan hi ngem tih kha ka rilru a awm a. Chutah chuan ka rilru mang ang lutuk hi naktuk hi professor nen an college ami hotupa nen inhmuh tawh tur a ni si. Jimmy's Thai Restaurant ah khanin ah u Jimmy Restaurant ah khan in ah rawn kual phei an siam i a kan mi rep nei tu min duh sak lutuk in ti rawh bawiah ti rawh min ti tu u Jimmy an ti rawh ka pui dawn che lo ti hetah u RS ah Pu Lalthuama Khatla mi milian tak mai London ah pawh in pariat nei kha keipawh ah chu an ei dawn chuanin thei chen chen chu ka pui ang che min ti bawk min pui tu tur khan sawi hlawm bawk sia. A tha bawk rilru kha a ni. London a han awm te chuan khawlaiah pawh Kristian thil tihna kan inhmang ang a, Birmingham a ka lawina ah pawh worship te kan hruai veng a, London a kan awm ta a nih leh London lamah church ah kan inhmang veng a, kan talent te pawh kan saw ve zel ang chu Lalpa ropui nan chutiang chuan rawng a bawl theih tho alawm tih kar a hetiang a pawisa an lak lu a, chhungte hetiang ang han chawm theih te chu A tha lo maw le tih rilru chu a awm a, min duhpui em em mai a, kum ni kum thum te chu han awm ila, a eng nuai zat eng maw vel kha chu rawn hawn ve thei tur te kha kan ni ve hmel khan a lang a, mi nuai luah ngawt lo te pawh kan awm ve tur a nia. Amaherawh chu naktuk kha inhmuh lo ni tawh ta se, vawiin lama ka mang ang lutuk khan ka nu kha Mizorama an phone ta. Nu, lo tawngtai teh ka ti a ni. A, engmaw nga tinge nia chanchin chu tlem ka lo hria a. Thianten min duhsak sia e. Hetah hian lehkha zir a awm mai hi a inhlawh pah thei tho sia. Pathian remruat in mial lo maw? An ti a, ka lo rawn ange. Kha ti a, ka nu hi a vawt tawp a kan rin hi Pathian aw hre tur hi. Keimah kha chuan awn lam ka nei run tawh em? Ka tawngtaina kha chhang thei tawh lo reng reng. Ka tawngtai lahin Lalpa UK ah hianin hetiang tura min dah nih chuan ka lawm ngawt ang, min dah lo pawh ni la ka chho tho ang a, mahse a dah chu A thei chuan a tha na lo awm ang. Rilru kha rawn lam a nei thei tawh lo a, awn nui a, zero in a tawngtai thei lo reng reng. Ka nu hian min hrilh thin a, Pathian hmela thil i dil reng rengin zero a sawn a, i dil loh chuan awn lam i neih chuan a a chi hian aw ania, i aw au a i hre thei lo a ti a. A kan en thin a, han khawsak pui tur te ho leh a tiang vel kha. A chak awm a ni, an lo a lawi leh la kha. Aizawl ai chuan a chak awm deuh. Chuvang chuanin rilru kha a ti thei thlawt a, a ka nu lo rawn mai teh, lo rawn mai teh, naktukah ka rawn zawt ang che ka ti. Zan khawpa khan ka nu khan a rawn ta a Pathian. Chuanin a tuk zing a rawn thleng a, enge maw ka nu ka han ti ka han phone a, hei vawiin chawhnu hi professor nena ka inhmuh tur a nia. A chhang tawh che em ka han ti a, Mama a chhan chu min chhang ve e a ti, enge ni sawi rawh ka ti a, ani hi min hrilh hriat thin a, a chhan chu dawr hi vawi nga lei ka tum ve tawh a, phal lo zel a Pathian in. Ka nu hi kan rawn tir a, a rem ti ang ka nu, a la rem ti lo ti zel a vawi nga a vawi nga nak khan, a vawi ruk nak khan bawngkawnah sawnin ka risk ve lo, he Lalpa hi hrilh lo ila, ka nu pawh hrilh lo ang. Lei ru tawp mai ang ka tia ka u tuna min rawn puitu nen chuan ka inthu rual a, bawngkawnah sawn kuang ka dawr leh eng nge PCO awm nghal bawr vel kha traffic point bulah sawn tha deuh mai kha kan hmu ve a, keini tawk ve te kha kan lei ru ve ta lo, advance kha kan pe ve a, then zar kha ka nu kha kan hrilh duh miah lo, ka pa pawh kan hrilh lo, Pathian pawh kan hrilh lo. A ai an ti leh an ti kha kan hlau a, rual tang thin si a, chuan han tlan kual vel pah khan hriat te nen a hei ka lei a nia ka dawr tur. In la dawr lei dawn khawp mai. Kum thar a rawn thleng a, January ni khat a rawn thleng chho. Dawr chei turin kan phei ve dawn lawm le. An va phei chu chhuak an va lut khawp in phei al al khawp mai. A dawr nei tu hmasa kha an en teh thil pawi lutuk ka hrilh ang che. Enge ni ka ti. Thawk leh mah lak laiin thawk angin kan thawk chho ta. Building neitute tumah luah chhawn tir an phal lo an ti mai che. Ka zak tuk a, ka thian ta hi kan pui bawk si tuai ka hruai mai. Dawr lei ve chuan ingai tak an nia. Pathian kan hrilh lo a, a fu lo khawp a. Khatiang khanin a tisa lama han inlak hmuh ve na tur hi min phet chin zel mai a. Kar hnathawh la ni se. Ministry hmasa te kha love song an kal laia Sumseng kan lo campaign pui ve kha sum hlawh. chang ve ngam e kan ti a, amaherawhchu chu pawh maw sorkar hna kha min pek an tum ve thin a, an fel khawp a kan minister te hi min duhsak ve a, that leh that in lawm hun puan hria. Hei thaw tawk a awm sorkar hna hi thawk ve an min ti fo. An sawi rual hian he lamah hian na hiam a, a phal lo zel mai a. Ka pu Lalpan phal lo hi kan ti reng hian min a minister green card nen a an tih viau lai keini i thawk ve min hria ai Lalpan a phal lo kan ti thin mai chu minister pakhat phei chuan mawl em mai ka zawm duh tawh lo che. Zaimi kha an inah ko khawm a engkim tih ni chuanin advance Christmas ah tunge sorkar hna la thawk lo Zaimi kha a rawn ti a, Sailo a tel lovin a ti a, Sailo chu thawk rawh ka ti a, Lalpan a phal lo a ti zel mai, a buaithlak em hei, ani chu hrilh lo law law ila a ti a, a min duhsak sia ka tih kan hre lo kha a thawk duh lo pawh a ni lo a, Lalpan a phal lo a. Bang an nia ka rawn tlan duh a, harsatna kan sawi ai ngaih pawimawh ni teh tlem tlem chu rawn sik chhuak ve lan mai an ti a, tunai khan an fel phian zel bawk a. Khatiang te te khan Pathianin min tanpui tho a, amaherawh chu foundation kan tih inngahna tak tak tur chhungkaw eizawn nei tur thlengin ka la nei lo va, Ukizia kan sawi ang deuhin Tui chhunga lungte let let pa tek pawhin a bawm hman lo hi ka ang a, kawngka bul tiang te ang deuhin Lalpa hian duh hun hunah min hawl chhuak tawh si a, dawr nghak hman pawh kan ti lo a ni. Sorkar hna pawh a thawk hman lo, a thawk tur ang khan lo indaih bawk a, a thawk ta zel a. Chutiang chu nih avangin ka nu hian hetiang hma kan lak dawna kan rawn hian Lalpan rim a ti lo a ti zel mai a. Kan ning lutuk kha kan hrilh duh tawh lo a, an tan rual em em hrilh tawh lo mai ang kan tia, kan han lei ri stop kha a nia. Amaherawh chu a tum dan rual a lo ni lo. Ka chhunhmun remtlang sang ber pawh min pheh chin sak tur na lung nei tih kha a ni tawp mai a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Kan mualphona tura lal mawi zawk tur hi Pathian hi a inhmangaih tek tek em? Chuvang chuanin zawng zawng rama nun hi keimahni nun hi amah a zawng zawng pek vek hi a duh a. Chuvang chuan mihring hmalakna hi thlarau hruai a awm tawh chuan maw duhthlanna tih hi chu awm mahse duhthlan in awmzia ni chuang lo. Kalnat ho leh min chhim nan maw tih tur hi Rose mut chawlhsan tu kan sawi ang deuh khan awm sipai te chhir lah an na zel em em zel bawk si. Chutiang chuan kei pawh chu min han khawih leh a, a ka nu khan min han hrilh ta a, Mama, nizan zan khua in Lalpa ka rawn pui che a, ka va khawngaih tak che em tih atangin an rawn tan a, ka hrethiam nghal vek. Aw, sawi rawh, ka rilru an la lo ang, sawi rawh, sawi rawh. Ka hrethiam vek alawm, pe her tawh suh ka ti a. Ani khan, A, ka khawngaih che alawm, i hmalakna tur leh tisa tak pawha i hlim vena tur te, sual inrawlh lohna tur nia kan hriat tak tisa tak pawha i hlawk vena tur thleng Lalpan a dan nasa lutuk che ka khawngaih che a ni a ti a. Sawi te, eng thu nge pek che? Ih maw? Lalpa chuan heti hian a ti, I fapa khu tlang sang taka hruaiin a awm a, khawvel ropuina hmuh tirin a awm a, bawk khupin chibai min puk la, heng zawng zawng hi ka pe ang che tiin Setana'n a thleh mek a ni, thlarau hruai luh siin a ti nih chu. E, hei, Setana ti nih viau chuan zawng kha a rap awm ru viau tawh a. Chuvang chuanin, Tih ngaihna dang a awm lo. Pumpel kawng dang zawh ka tum huan Kraws hun engah ka kal ngam lo. Ka thuhmun remtlang sang ber pawh min pheh chim sak tuan a rum nen tiin Birmingham ah bus in ka thei leh nal nal a keimah in Heathrow airport ah ka rawn khalh phei leh a bus in chutah mahni in buaipui reng reng in lung lengpui airport ah Hmel zawng zawng thu vek Misa ram awm ve te chu an sen pet put a ni ngai. Kei chu thu che vekin ka rawn bawk. Lalpa sawtah min tih hmun kha a lo ni lo chiang khawp a. Chutah nge chuan ka rawng hnawih laiin Lalpan Jimmy a rawng kan hnawih lai pawn min rawn bia. Hetia ka nawr vang lai, ka rawng var ka hnawh lai hian choka ka in ka fapa kha kha ka kohna tur che ni lo. Khatiang turin lo khawvel mite nena in danglam dan khatiang tur a ni lo min rawn ti a. Kal lo haw lai chhung ka pawrh te chul mam rawh min ti ka tih tawh kha. Khatiang khan min an ko haw leh ta a. Chu chu ni kei ngei pawh khatiang khan Lalpan Bawkkhupin chibai min buk la, a dik e, khulaia hausa leh keimah a inchawm zawh tawkna leh khawvelah leh ka Mizo pui thalai tak tak te leh ka zaimi te awh awm khawp dinhmun tisa lama mi len theihna a awm. Amaherawhchu chu taktik hmang chuan Pathian nena kan inkar a hla tel tel dawn a ni tih hi Pathian Thlarauin ka duh kaltlangin min hriattir ve a. Unaute u. Nang ngei pawh i nia. Hma pahnih biakin chhip zum leh lungchal a chantir chak awm lo tur hmang a i hneh tawh a nih pawn a hnu leh ah chuan i beisei loh deuh sorkar hna a ni loh pawn i beisei loh deuh sumdawn pui tur partner leh sumdawng a luh loh theih loh. Khawihlai insurance policy ang chi te te pawh keimahni lama hlawkna tur tam tak a rawn kal dawn a, khawi hi nge Lalpa sawtah min tihsak zawk chiang ang che. Pathian petu mai ni loin Pathian la a biak tih hi va ngai em? Tawngtaina interview tur an ti a, inthei nan kan dil a, i thu ni rawh se tih lam aiin Inthei nan kan dil a, hei hi hmana Lalpa hnena kan lo dil kha a ni lo ang nge tiin kan pawm thlap a, chhungril hlauhthawnna awm pawh kan zah zo tawh lo va, kan interview a min lo la ta le. Reilo te a reilo te a sawrkar hnathawh ah ka dem a ni miah lo, thawk rawh u thawk rawh u. Amaherawhchu i sawrkar hnathawh lam hunah hian Pathian a la leh. Pathian a la leh. I sumdawnna Pathian a la leh. Reilote a chuan i file chingfel leh sorkar thilah ka hah tiin inkhawm i thlah dah hret hret anga biak in ngainat lohna i nei tel tel anga i sumdawn zin kual avangin chawlhni ah flight a ngai tel tel anga i buai tel tel anga in inkarah a tum telin Pathian nen in hlat tawh ve dawn tho. I inveng zo dawn lo, i inveng zo dawn a nih chuanin ti la pawi lo e, i inveng zo dawn lo a nih ngai chuan chatuan nunna sal ai chuan kei zawng ka Lalpa tana mi mawi nih hi ka thlang reng e. Kan chhung hi chu rei lo teh tur a ni, nimin khan kum riat ka nia, vawiinah kum 30 kan ni ve ta. Chu chu ni, nimin khan kum riat ka ni. Vawilah kum 30 kan ni ve ta. Heng laia kan upa Brigadier Sancho ka va rawn thu tawh te hian an hriat loh hlanin hei hi cho a ni tlat. A rawn var tial tial lai an hmu bik lo. An hmai kun a sawm tial tial lai an hmu bik lo. Mihring nun hi maw a mak a nia. Hriat loh hlanin kan tar mai dawn. Dam chhung ni kan tih hi maw Vawiin a awm vang chauh hian kan thlamuang a nih hi. Engtik lai nge naktuk a inthlak pawh kan hre hle hle. Chu ang chuan inchhung rei lo te tak a lo ral leh mai thin a hi he nun hnawk tak hi a ni a. Rinawmna nen Lal Isua Krista hnung kan zui ngam a va ngai teh lul em. Chutiang anga inhmaah Engti zawk pawh a hausakna leh nunkhawmawmna leh tisa milenna pawh rawn chhovin, eng zawng pawh midangte aw awm dinhmun a din tum turin, din thei turin Satan thlem chu mahse, Satan ka Lalpa nena inhlatna tur a ni ai chuan i thil chhawp ro tha leh hlu zawng zawng te ai hian Khawvel mawna te lo vul mah se ka tan zawng i hlu ber Lal Isu, ka hma ropui leh nawmsakna te ka phu mang lo hlu ber ka lo si, chuvang Satan tuna ka eizawnna tawkah hian ka lawm e ti mai ang. Lawm zel min ti Satan tih ngaihna a hre lo, nakin a beih leh a a kalsan ta ringawt mai ni Lalpa chu fakin awm rawh se, nakin atan a beih leh a kalsan tawp a. Chu lawm zel nun tih ziak a ni tih hmanga Lal Isua'n an chhan i thla tha. Setana khan Bible thu hmang pawhin a bei. Nang pawh chutiang chuan ti dawn che, aw hei sorkar hnathawk dan pawh lamang sum dawn dang pawh Kohhran a inhmang a, sawmhang khat pawh an pe a, thuhriltute pawh ti thei tho lo, chutin i rawngbawlna tla dawn hei nei. A tha e, chung ho pawh chu thlarau mi tam tak an awm ang. An awm lo ka ti. Amah chu ka zo em? Ti ve ta ngawt ila tih lampang zawk kha a ni. Tun atan hian chu ai chuan a ram leh a felna zawng hmasa rawh. Chuti chuan heng zawng zawng hi a pek belh chang che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Lalpa ka interview dawn nia tia pheikhawk pawh hun tha hman lo tlan thei lawk lawk leh ringawt. Chutiang anga chu thlaleh hmun paltlangtute rawngbâwl saktu chu tute nge kan tih chuan vantirhkohten a rawn an bawl sak ta a nih chu. A rawngbâwl sak Lalpain Isua hnena rawngbâwlna a pek Galilee-ah bul ṭanin thil mak a ti chho ṭan ta. Midangte tana malsawmna ni tur leh midangte thlarau nun leh taksa rilru thlarau damna puansak tur hian helai nun hi dai phawt a ngai. Miriam-i revival a zak hnuai dawm ngaia kan la buk lup lup lai hi chuan kan nunah mi an la inhnial chauh a ni. A tak nge tak loah min la chei chauh. Hemi hnu piah lamah erawh chuan taksa rilru thlarauah midangte tan damna i puang ve tawh dawn. Chu chuan ei rinawmin rinawmin awm ang u. Chu nun neitu Lal Isua rawngbawlna Galilee-ah kan hmu. Chu nun thar neitu chu chi ang ni turin min ti nih chu. Nia, Mizoramah chauh hian chi hi lo al lo. Singapore kan rawn kal pawn chi kha lo al miau mai. Aw, Scotland kan kal pawn chi kha lo la al tho. Khitah hmun tha khua kan kal pawn chi kha lo al. Khawbung kan kal leh pawn chi kha lo al tho. Aw, chi hi chu a zia hi a va nghet tak tak i. Nang leh ke pawh hi chutianga Isua neitu kan ni nei ngai chuan chi angin Krista kan channa zia hi khawi hmunah pawh pho lang zel ang. Kraws chawi sangtu ni zel ang. Thlen chin apianga mithmuh khawhmuhin thlarau fapa i ti tial reng ringawt mai. Jakoba ram khi tial ang deuh hi kan ni. Labana nena an ram insem tur. Jakoba hnenah Pu Labana'n ran piang hang apiang chu i nei dawn nia, a hangna pawlh reng reng. Jakoba'n fing mai mai vairuk khal thing a tel tial a leh ran rai puar in tur hmu ngei mai tur kha chawhtawlh bulah a lo dah a. Ran rai puar in thing tel tial an hmuh piah khan An fapa a chial ta zel a, tichuanin ran naute lo piang kha hang a rawn kai a, Jakob a chan kha a tam lutuk a, phakar luatin an inmil thei reng reng lo chu la va ni. Vawilah pawhin unaute aw, tihian kan suk tlut tlut a, kan phur a, kan hlim a, a rawn reh leh a, bazar a kan kal leh kan hnathawhna hmunah, Office a kan hnathawhpui te ti ti ah kan thlarau fapa a tial leh a, kan bazar kalna ah eng eng emaw fashion leh thil chi hrang hrang khawvel mite Pathian ngaihsak ve leh lem lo nun kan hmu a, kan awhpui leh kan thlarau fapa a tial leh a, Pathian tan thlarau hlang, thlarau thianghlim hi kan va fai lo em? Tih danglam kan awl em mai. Class nawmna ah va kal anga, eirawl ho pawh. Tu te emaw kha classmate leh mate lo kha a hmei a pahin hmel keu deuh a intawng leh ang a, chung thingphel thian ho chu an hmung a, thlarau fapa in chian ve leh zel a, chuti reng reng chuti reng reng phur leh hlim a hring chhuak a, Isua zuitu hi kan tlem ta em. Chutiang chuan chi angin awm rawh, chi angin i thlenna apiangah Kraws chawi sangin mi channa kha khawvel mite mit hmuhah ti lang zar rawh, Lal Isuan a ti. Chuvang chuan lei chi an nei min tih phah. Chu nun neitu chu Lalpan eng nihna nge pekin khawvel eng in ni. Khawvel eng in ni e, a dik e, keimahni awm Krista zuitu kan nihna chhinchhiahna ti lang tura thlarau thil pek heng lam leh taksa chetna kan tih te tawng hriat loh leh rinawmna hmang hian Unaute ho kan nuna. peka hi mite hmuah a sang thei ang berin mi khawnvar halin hreihnuai an dah ngai em ni? a ti. Up bet lovin langsar thei ang berin min tih lansak rawh, khawvel leh eng ni turin, chutichuan inchhunga miten Pathian an fak thei ang a ti. Thlarau in up bet kan tam em mai a Mizoramah hian. Kan hrisel lutuk kan sar tam lutuk. Kan sar tam lutuk ta te te pawh hi a nia, zuk leh hmuam vang ngawt pawh a ni lo. In up tui luang chhuak lo hriat chang kan tih kha. Chuvang chuan thlarau thil pek keimahni a awm hi mite hmuhah kan chawi sang tur a nia. Kawnvar kha hrei hnuai dah ngai lo va, a dahna turah an dah tur a ni a. Chuvangin chutiang ang nun chu khawvel engin ni e min ti a, kan eng te hi mi min hmu a, i pho chhuak. Nizana Nikodema chungchang kan sawi ang te, ual au taka Lal Isua hnung zuitu ni ngam lo, secret believer, a ruka Isua zuitu, ringtu kan tam em mai. Kan eng hi mi min hmu a, a eng lo lutuk thin. Pathian thu chuan heti hian a ti, Hmun ral huangah min chawi mawi la, hmun ral chi-ah min chan rawh, Lal Isuan a ti. He hmun te hi hmun ral muang a ni. He hmun te hi hmun ral muang a nih hi. Pathian tan i fakin phar lawp lawp mai teh ang u. Chutiang tur chuan inbuatsaih zel ila. Chu nun neitu nunah chuan Pathian a inpho langin a inzuar it awm tawh, a in advertise thin. Kraws Pathian in advertise na tih hi vawi khat ka dawng ve a, advertise ka tel kher si a, advertise ka ti ta mai ni. Kraws Pathian in advertise na a. Golgotha tirul lu ruhmun Kalvari tlang tun hma zawngah an ngainat miah lo. Jerusalem nu ten an fate ṭah thleng a tura an ṭah hlek chuan Golgotha an rawn ti mai chu. An fate ṭap tui lai pawh hi an bang makin kal ruhmun kha an rap lutuk. Misual khen ve tura Rom sipai sepui pui kal te pawh khan khen ve thuai thuai a kir leh vak tluka chak leh thlak hlel an nei lo ve tiin tu lu ber nge pawh hriat loh lo then ve vut mai tuam tuvun pawh nei lo kha tlang ngei ve kha tu fa lunglen leh ngaih leh thlak hlel hi hlawh lo lutuk a. Amaherawh chu naute Lal Isua Krista chu tlangah kraws kal tanga a rawn intho lan meuh erawh chuan vawiinah keini chuan thihsun nikhuah mitthla hmuin kan chahpui ta a nih hi. Pathian intho lanna nun neitu khawvel hian VDP pawn a blacklist ang che. Chhungten ka fa an tih leh ka unau, ka cousin an tih pawh zah khawpa Tufa hma an chhuan loh leh a ruk an tui thla a ni te hnenah awm mai rawh se, chu langin sum thawn mai ang, home ah hian dah ila chu langin sum pe mai ang kan tih khawp a, nun vanduai thlak leh mite diriam neitu. Hei hi Lal Isua'n i nunah inpho lan leh a duh. I nunah Lal Isua Krista a neitu ah i hmang ngam ngat a nih chuan i dawm taka zawrh chhuah that leh i hlawh dawn. Lungngai reng reng suh. Zan hmasa kan sawi tawh. Zan tira kan sawi tawh. A neitu hlutna kan sawi. Barack Obama fa kan tih te, Negro naupang a hnuah pawh Negro tho a pa President a nih hnuah pawh amaherawh chu a hma zawng eng ni lo kha a hnuah Barbie lem an siam ta ngawt a, America ram company ten Barbie lem atan an hmel an siam a, salat ta em em a an hausak phah. Engvang nge a neitu a pa Obama President hlutna leh zauna leh tona kha an chhawm tel tlat alawm. Vawilah pawhin nunnek leh beidawng leh chutianga khawvel ina ensan i awm em? I tha ber lalpan a tih che. I nunah Kraws hi pholan a ni a, a neitu Isua i hman ngam chhung chu khawvel. Lalpan a humhalh ve cheng a, Isua Krista dona ah chuan i lut ang a, Isua Krista hlutna leh zawmna chu i nunah pe tawh dawn. Vawiin i nunau te u, kei pawh ka sawi duh, a neitu Isua hian hmang lo ni ta ni ila, Mizoram mipui nuaisawm vel lek tan hian hne tham ka ni tawh a, common hun a ni tawh a, sawmsawm chi pawh ka ni tawh lo va, ka khup sek dan leh ring tih kawih dan leh Zaikir dan zawng zawng in hre vek tawh a, thil thar chhawp chhuah tur a awm lo. Amaherawhchu ka nunah Kross Pathian in advertise na kan tih ang khan Kross a rawn inpho lan ve vangin a neitu Isua ka sawn ngam vang chauhin he nun thar duh awm a, tun thlenga keini rawngbawlna teh lulhawi khat a rawn kal thei hi ka koh ni lovin Keimah awm kal turin tlang Cross Lalpa inpholan chu ngai ka duh zawk a ni. Jerusalem bazar pheiah khuan Vawlei Isua Krista an khenbet a cross them ti a an zawrh tam tak teng te khu tourist ho in an lei tam ber neiin a hran a va ta em. Vawiinah hian i nun kha sal a tla ve em? I nun sal a tla em? I harsa te, mi beidawng te hnenah i nun sal a tla ve em? I nun kha zawrh chhuah a hlawh ve em? I nun chu a insensawm ve em? Khawvel hian a mal an nia a ngai che em? Kross Pathian in pholanna nun hi kan nei tak tak em tih hi keimah nia thlarau lungleng leh leng lo atang te, pantu kan nei leh nei lo atang te, mahni bawl bawl a bawl ngawt lo a enkawl tur Lalpan min pek leh pek lo ah hian a hriat ve nia aw. Ruat kan nihna chinah tha leh zei taka kan tih vang ringawt hian kan nunah Kross a inpho langin a inzuar chhuak a ni lo ve. A ti kha chu nihna takah chuan zahawm nan chauh kan hmang. Lal Isua Krista hi kan nunah a in advertise tak tak em, a inpho lang tak tak em tih hi ngaihtuah hma ngai em. Chu nun tawpna, chu nun tawpna, chu nun kawng zawh zel tute chu an khen ve nun chu an thleng tawh thin. Kha kha Kross kawng lo ni se, chu nun tawpna thleng tute chu an khen ve nun an thleng ve tawh thin. Khen ve thi leh thi lo hi a awm ve nia. Khen ve pahnih an awm, thi leh thi lo. Khen ve thi lo chuan Amah khua rawn zawng, a taksa ei tur rawn zawng mulukawlh te a thih miau lo avangin a lo hrawk hrep a, chuk thei reng reng lovin a lo hrawk thla val a, amah puar tum mulukawlh te an tlan chhe leh dial thin. Thiam thusawi, thiam thusawi thleng rawngbawltu iak iak mai, Isua nungzuitu inti chilh dawl miah lo. A kal phung fuk lo leh that lohna lai te, midang tena an sawi hlen a inphenna zawng reng a hrawk let tu khen beh thi miah lo hi an awm ve a nia. Chawhmeh te chu anmahni nun a puan a sawng, thlarau tui ha leh mang ang te, nun beidawng min va vei lo em titute hian anmahni nunah puan an hmu ngai lo. Khenbeh thi nunah erawh chuan a thih miau avangin ban pharin che thei tawh lovin inchhanhimna turin nunna leh tha nei tawh lo a, amah pawh rawn zawng mulukawlh te an chuk mai mawlh a, sawk leh tur a awm tawh lo, a thi miau si a. Chuvangin unaute upa India hian khenbeh thi nge thi lo kan nei tih infiah te ang u. Harsatna leh rawngbawlna kawnga advice min pek reng reng a leh kalphunga mahni hmangaihna ram a nih tawh avanga kan kal dan insawisel a, inchhantu a lo ngai ve chak awm mah sela, rilru indik inti mah ila, khawvel miten a min chhan letna leh engemaw zawng tala kan thlarau puiten min dona ah pawh Thiam chu sawi thei tawh lo, Lalpan min sawisak mai rawh se tih khen beh nun thi dik tak mai, a chungtute chung mai mawlh a, a leh a lei a hnung lama sabar ang mai a, a chungtu zawk ten kang ral thei khawp a, Pathian Kraws khen beh nun nei turin Lalpan a duh che. Chu ringtu nun chu khen beh nun thi dik tak. Ka thi bul. Amaherawhchu cell phone ah he thil hi a ze dik tak ka man ve a, vawikhat chu cell phone ah. Tuna chung mai a mawlh a, a leh a lei a hnung lama sabar ang mai a, a chuktu zawk tel kang ral thei khawp a, Pathian Kraws khenbeh nun nei turin Lalpa duh che. Chu ringtu nun chu khenbeh nun thi dik tak. Ka thi bul kualin a ti miah lo. Amaherawh chu cell phone ah he thil hi a ze dik tak ka man ve a, vawikhat chu cell phone ah tin nge mawni min rawn ti a, ka kalphung velah khan ka duh loh zawng deuh keimah lamah chuan dik ka inti si. A ni maw? A chhanna kha mihringin phek dik lai mai, cell phone phek dik lai mai ti hrawk hian ka va thawn ve dawn lo ka ti, ka type vek tawh. Amaherawhchu chu kan ngaihtuah thin a, speaker niin min hmu ve si kha lu kha, khati teh chiam a chhan let kha chu a thinlungah eng thawkin thawk ang maw? Ka thawn ni se speaker ah eng thawkin nge ka thinlungah a rawn thawk ang tih kha ka rilru a awm. Ka delete tha leh a. Chutah chuanin tawngkam nem zawkin, A ni maw, a ni maw, chutiang ang zawnga ka chunga hmangaihna lantir a, zilhna tha min pe chu ka va lawm em? Mihring ka ni a, ka lo kawp mai. Mihring ka ni a, ka famkim lo. Ni e, a ti ka lo, mahni ka inhmu si lo va, kan dawn tur ve kher ni lo, keimahni dawng tura dawng thei awm lo. Amaherawhchu, midangte kaltlang kan dawn tur thu hi awm ve nia. Ka lawm lutuk min lo tawngtai sak rawh aw, ni e ka famkim si lo, lei la nih hi tih hian ka va thawn a, an hnua min rawn chhan leh naah chuan ka rin ang i ni miah lo mai ka rawn fiah che ni kha min ti mai chu a hma mi kha ka thawn ang tih ka hlau ngawih. Ka chhanna nei min thinpur a ti kiang. Kraws a khen leh nun thinun chuan Ronaldo hmelma te leh min chilhtu te hian an leh a lingin thlarau ah puan an hmu thin. Chu kraws kawng leh khen leh nun dik tak zawh tur hian vawiin tlawmna nun tawp loin min thuam kan ko a phal loh avangin chuvang chuan inchhui loh kawrfual min sintir a min hak tir ta. Chuvangin he kraws kawng Pa thuawi na ramah keimah erawh chu ka ni tawh lo, Krista keimah a nung tawh zawk a ni. Kei erawh chu Krista kraws an khen beh rual khan khen beh ka ni tawh a. A thawh lehna ṭawmpui tawn neitu inti chuan tisa ram chu a thihsan dawn lo a ni. Chumi vang chuan khen beh nun thi dik takah he kraws kawng kan zawi hi i kal zel ang u. Lalpan mal min sawm sak rawh se. Tawngtai. Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah Amen Hallelujah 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 Amen Cross kong chu Thisen far khat far ko ko na hmun Pa kalsanna ram dik takah Pu China Pathian nun zui tawh ni lovin Gethsemane huana revival thleng Pa thuawi var chaw pen khat va pen thisen far khatin a zui ko ko na hmun hun thaw harh thlak a ni si a. Aw Lalpa khenbeh nun thleng tur hian ka zin kawng hrang nge kham loh sual. Big ball ru hmun a ni a ti ang kha. Ka dan kawng dang a awm lo ti, ka dan sa awm pan na lam ni e. Mahse Lalpa khawmai takin pek sala awlsam zawng a zawng lovin khenbel dik tak kal ve theih tur leh chu khenbel thi dik tak a luh theih tur chuan Lalpa min ti hnawttu apiang lakah hian ka lawm e, ti ngam turin min champion che. A remruata in kan ring turin an fuihna tur reng. Dai rawh ka chhandamtu. Buaina tuiten min chim lai hian. Aw Lal Isu nang cho lo chu. Lalpa kan leng a ni. Sual leh hlimna ral lo lianin Thamua nang hun reng a awm lo. I ram Pathian ka thlen hma hi zawng.